Awle hei vawiin hi June ni sawm ah ni sawm pali a ni a kohhran hnatlang kan nei leh a tichuanin hei rod te an tan a hna kan thawk leh tan mek a ni hei heng ho hi biakin hmanrua a ban vel a la hman vek tur a nia tichuanin hei pu hruaia te. Pu chhunga te hovin Bta te hei Sapuia te Henry-a te aw Sapuia'n eh a rawn bai bai che u a ni Puia pawh saw hna lo thawk leh a lo hna tlang leh thlap a. Pu Ruata te hei a hna tlang chiah a thawk tha thin a nia Duat duat i te unau kha umm hei zawhte dum an pawm ve ve a ni zawhte te hi an lawm awm a umm bul te a umm chuanin hei hi biakin choka a ni a chuan mihring kha kan pastor te khan min lo tlawh a ih ka rawn ah ka video hi ka la leh lawk a mihring khan ka la ta si lo a chuan a haw ta a ni. Inchhungah au pakhat te hei ti hian hna an lo thawk a. Chuanin u hera te an lo thu ngil a rod kha au vana te kan va tang rual em hna kan thawk leh suau suau dawn a ni. Mimi Mimi Video a lang duh vak lo a Kan pastor te ho kha chu ka rawn ti lang ta rih lo mai a ni a a thu rei hman bawk si lo a thingpui a in lawk a hei ti hianin ka hnatlan loh chhungin an lo lai zawl deuh vek tawh a J C B in hna kha a lo thawk nasa tawh khawp a ban khur te hei a tam tawh khawp mai kan va lo thawk sawt em ka hnatlan loh chhungin hmun dangah ka buai chhungin tiang hianin hma kan lo la a hei kan lo lai zawl duai tawh a mahse hna hi la tam lutuk a umm. Heti lamah te thingpui inchawlh te kan han nei lawk a. Mai ve na a ni saw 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 ani pawh Aizawl lamah nen a carton reng a naute an nei bawk sia. Video te hi kan han la leh zuai zuai a ni e aw Nuntluanga te u Parmawia te u Nghaka te hei hi biakin ban tur rod te kha an han buatsaih mek a ni. Ram zau pawh ram lamah nen biakin lamah nen eee daih zai asin aw nuntlanga te thingpui in in eh in maw hei thingpui no ka hmu e engtinge a nuam lo in ti em biakin a hnatlan hi chu zia deuh hlek tiraw lei laih loh chuan. A nuam maw lei lei pawh hi a huho chuan a zia kan ti umm u Parmawi nang eng nge i sawi dawn a nuam a ni vawiin chu khua dai nuam tawh khua dai a kan biakin tlang phei hi chu hei a thaw nuam bawk sia heuh mai nuam khawp mai na tlan loh aiin a nuam zawk nuam daih zawng mahni hnathawh ai pawn nuam tawh nuam daih zawk. Duh duh hunah chawlh thei a maw? Aww chu chu lam Lali sawn in hmangaihna hi kan hrethiam lo a ni. Ban tluan ha saw va kawm ve leh rawh le. E saw saw tu nge Pu Hruaia mi? Pu Hruaia kha khuti laiah khuan ka kawm tawh a, a sawi tur vak a hre lo ang. Umm June ni sawm June ni sawm pali a nih ka hria vawiin hi kum sanghnih sawmhnih panga. Pu Hruai sawi duh te i nei em? Sawi duh i nei em? Nei lo maw? Umm kan la buai mek zel a ni tikhuan kan buai mek zel e. Biakin te chu kan luah har dawn loh hi ti hian. Hei hi kan biakin a ni a hei kan biakin pawh hi a la tha ve lutuk a ti hianin kan luahna hi rei ve leh tawh a. Umm a lawm nasa e hnatlang te kan thawk chhuak tha ngei mai vawiin hi hnatlan loh ka tum a amaherawh chu video cover tur tur tal te leh thingpui in tur te ah rod te eng nge engtin nge an sawi kha khatiang te kha ka lo zu herh ve leng a. Mimi i hmeichhia nula a lo thawk chhuak hlauh bawk a lawmawm choka lamah ka zu chhuk ange tak takah ka rawn uang anih kha umm a va chak ve tubauh lian tawk nen ih mahena chu puak reng mai tawh chuanin stp pawh saw a sipai zaih mai a ni. Tunah Bta hi mistiri hlun a ni tawh a a thawk seng lova sawmtu hi an a nei reng a rod engtin nge khatiang khan sawi ring rod maw ring rod kha an han herh kual vel a ni. Upa chhungah ten an lo tan bung zel a tichuan an thiam zei zei a ni. Khua hei a rawn dur leh tawh a mahse nuam pawhin chu ni sa over lo a ka thingpui kha ka va in ve leh nge awi mi hi a lo thawk chhuak lo ang tih hlauhawm tawp. A nula a ni saw eee hei Maunu tana hual chi nih hi aw tlangval ho khan thingpui lum te chu a hneh sawh teh mai ania hmel pawh hi that lutuk a a lang tha duh lo a thingpui tur pawh hei a dai vek tawh te. Ban khur kan lai mek a ni mahin an load zo a an han intih chhuak leh a hma venah an lut leh chiah a an chak a nia heti zat hi kan lo thawk leh tawh a kan thawk sawt in ti ve khawp ang. Aw aw hei a chak a nia hetia tlem te te kan tih ho tlan atanga lo ding thei hi nia kinah in lian tawk a lo ding uah mai ang ti rawh ma ven aw. Kan sak pu meuh chuan hei kan thlir let leng a maw a ngaihawm duh daih zawk kha ama ven choka chu lai pawh kan sak zawh hnu khan thlalak te ka en let leh maw kan chetna lei laih vel lai te maw awi a lo lang rei leh tawh sin. Hei ban an lai lai theuh hi tih bik phawt ang a. Hei pawh hi fit nga tur tho tiraw kha fit nga khur thuk in tiraw kan laih kha ka kal tawk nge. Saw sapui sawmi ti nui reng mai a ko tlangah sawn lo en a heng kan thian pa fel lutuk a nia motor a khalh thiam bawk a ni pawn rui miah lovin min phur thei bawk a chuan a nuam lutuk a driver sap a ni bawk a chuan Lalbawih remruat tan a lai ve leh dawn a ni hei taima lutuk a hei pawh hi. A pa hian a tuk lo zawk a pa aiin a lai chak zawk. Sapuia pawh saw a lo chhun leh a lo chhun khawp thla a slipper nen pawn an thawk teuh thei a hei. Sawi leh rul beauty plan hei heti lai sapui dinna chung hi la sah thlak leh vek tur a nia a ban hi zau a kur hi a zau sia laih thuk a ngai ve tho bawk sia tihianin a tla chawpin an lai tihna a ni hi. Heti lai thleng saw tih zo leh ngai sia a nih chu. Helai vel hi chu lung ve deuh a lang chhen a aw edit edit a ngai lo umm ka la reng leh che no kha tuna i sawi kha i tha ka ti zai vek dawn. Sapui a pian nalh ang ang hian in lo thlir dawn a ni hei a chhungten tv leh phone an lo en ang a heti lama rawn awm hi a fuh dawn riau hei a pian a nalh sawt tawh teh mai ni aw saw aw ka duh e hei tunah a tih thlawn sa kha a hai thla leh dawn em a han thawk tha e pawisa aiin a lu ka ti daih zawk. Min rawn ti nui pah bawk a hei. Sapuia thianpa ngawih ngawih. Umm tunah hian a sat leh mek a ni a chi dang chi in a chek aw umm mizo tawng hi hman hun te hi chang chuan kei pawh ka hre lo thin a. A chek na chawrh chawrh khawp mai khan a dik em ehe Edison a pa chu a va pheikhawk lian that kha ve tlangval a nih hi tlangval tlangval virgin ngat. A va lian tha ve a chhun khawp hlawk khawp mai a men lang in a Umm umm an chhun khawk hnem leh tawh khawp mai hei an inpeih chhuak leng a lei hi. Tihian kar tluanin hna an thawk a inrinni an han hna tlang leh kan han hna tlang leh siah siah mai a ni. Engtin hian nge nin chet theih zawk ni te hi ka ti thin mipa tam tak te hi. Ui ni sat dan hi tihian video la tur te hian ni sa hian ka ding ngat ngat zel a nia aw chuvang chuan a na mai lo a nia ka hnathawh hi. Hreawm ve a a ka hre tawh lo bag zat kha bag chawhma khan ka thawk lo a maw eirawng ka bawl a bag li kan chaw kan ah kan cho an tia aw englo ania an lai sawt khawp mai hei. Khatiang vel kha an ti zauh a chuan Sapuia'n an check ve leh dawn a ni khu lung a khawp a khawk nasa mai a chak ten ten a ni hei a palen ang ang hian hei a lei sa leh chek vel te pawh khu a hlawk a. Kha kha tih thlak tir vek rawh u mah kha a hal tuk ang nisa bawk si kha i tih zawh theih chi chu ni dawn lo a tla hlawk mai. Pu Ruata hei an rawn che ve leh a leivung an lei laih khawl sa kha a han theh khawm a. Chhungah an sat ve leh an chek ve leh an zo tawh dawn. Ruah in sur a cha leh tawh khawp mai hei chawhnu lam sen tawn tawn tawh mai hei a thawk tha a a ha lutuk. Chhun chaw sawhchiar tui lutuk tak mai kan ei e hei arsa sawhchiar. Ei rawh tui a ti lutuk an siam tui hle mai mimi leh a upa ka chu. Khawi remruata kha thil a la eh khitah an la awm vek a ni maw midang. Chhun chaw kan ei zo leh tawh e hei an thu hahdam ri a nih hi hna kan ngah si a kohhran ten tihianin hnathawh a ngai a an vel vel a ten han sawi tlang a ni e mimi pawh thleng a lo sil leh hlak tawh mai a kan sil zo leh vek tawh e a hmel hi ti lang duh thlak lo hmel that teh reng nen hman tawh biaman ah chu lo zawh haw leh tawh a ni maw. Darthlang pawh a rawn leng chho a hei thingpui in te in a hna tlang ve nghal bawk a kan u em em a nih hi kan khuar tlang in chhung thil ei te an buatsaih pui bawk a ma ve na ring rawt herh lai kan lo la ang. E bik hian a la hneh ber in ka hria. Tuna a tawpna tur a sa tawh lutuk a fel a nia hei a training hrim hrim hetiang her te hi maw a tih chhang lutuk chu a ni lo. Lo ti chen suh tikhan. Bye bye vek ule aw bye rawh le hnai tawk khu cement an chawk leh dawn a helai ah hianin tih zim leh deuh angai a ban khur leh hi. Pu Thiangkima hi chu tia a che vel leh a thil tha tih te hi tar lan vak a duh lo a mahse a lang lo thei lo a ni tawh India ah hian umm loh ngeih lo lamah lo ngai lo ula heng te hi nakinah kan la en kan la thlir leh duh tur a nia heng te hi Pathian zarah kan la sa tluang a kan la sa zo thei nih chuan umm a hmun hma kan chet velna te hi a la ngaihawm dawn chauh a. Dei hei a rawn a rawn chawi e. Papuian a rawn chawi e. Pu Ruata pawh khu ni tho a chutiang vel chu kan ni a. Thlarau lamah a lak tlak lo va a tia Pu Ruata chuan hnatlanna leh mistiri a hnathawh zawng te hian a che tha khawp mai a thlarau lam hnathawh dan hi umm cement kan chawh leh lawk dawn avangin ti hian an thiar thla a an tlangval khawp mai. Heti lamah pawh hna hrang hrang kan thawk sang sang mai a ni. Nisa khaw uap a rawn awm a ruah aih ruah in a rawn tlak dai leh hlek a nisa ah hei kekawr bul nen ka vei a ka chawn leh ke nasa hut hut mai a thlifim a awm a hei heti lai te pawh hian kan indaih zai khawp mai hnatlang hi Pathian zarah kan thawk chhuak tha phian thin a a lawmawm nasa. Uta thanga te pawh saw pu Ramchhana te chuan umm mahve hetiang kha eng lei nge kha maw balu nge nge kha a lei. Balu tawp maw awi balu hrik lo anih hi balu hrik lo. I tawlh thu nge aw khurah khurah ngai bawh thlak pui tawp ang e sapui a ni khu khu tangkai na khu hetah bikte pawh heng ho hi an han chet tak tak hi chuan hna a sawt zel mai a ni pavalai nen upa ho nen kan tan rual chuan. A zin aiin kan inkhawm leh hma phian ang kan ti nek nek anga maw. Awmang a pum leh vat mai ang tawh. Han chawk tak tak teh u le Sapuia ho khan engtin maw han ti leh teh umm chuan min han ko leh lawk la awii. Khaw dah chhuah leh vek ngai nih chu an dah chhuak leh rih dawn a khu mang leh uruat ten an han thiar chhuak leh mek a lei kha khulaiah khuan cement chhun tur a ni a. Aw ka la che ani aw uma eng hi hmel tha ber a hmel tha reng mai ani ang chuan u hera hian a rawn dawt leh a ani pawh hi val senior hmel tha sei zen zawn tunge Goliatha ang mai palian ania. Khu ti lamah Mavena te BM a te Mahena te a hu ho in an lo che ve leh a cement kha an chawk darh mek a rawra leh balu te kha tui bt an a rawn khai a tichuanin cement a lo ni dawn a ni khutiang ho khu an han mix dawn a ni. Awle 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 khu le changtupa pakhatin an then pahnih a rawn khai a bucket eee va han thawk tha em chung lam chuan mark a pe tha ang chu aww. Hei kan lo chhawr cher zo vek dawn hei a pian a rawn nalh haw dawn khawp a nia Salem vengah khan pian nalh a duh a hei ka dul te hi tih thep ka duh a tia a hna tlang sauh sauh mai. Umm tihianin hei chawhnu lamah te tiang hi kan han thawk leh a a lawmawm khawp mai hei maw hei kan ban phun tur ring rawt kan dah thla mek a ni. Intih palh a hlauhawm hei heti lai te pawh lung a awm a ko a sang sia a hnuai mi te khu a zu deng ang tih te hlauhawm khawp mai umm pu Ramchhana pawh a inkhalh leh ta e tih tur tul a neih tawh a nih khu leh a a thawk tha nakinah a rawn chho leh mai ang hna a nei nih khu umm. Indelh tir te hi van hlauhawm tak em. Kha maw pu Ramchhan chu hei lo chho leh der tawh ka tih kha kuhva emaw eng emaw ni a zu in lei ve zawk a ni kha tlangval asin thu leh daih tawh saw a thiante bulah an lo vawi a tu ber nge vawi pu Ramzau saw a ni lo maw pu chhunga zawk saw a nia. Oi en teh u sawti laia ka va en chhung ringawt pawh sawn maw ka sa vek ka chawn zawng zawng ruah sur ruah a sur zo a hei khaw awm dan hi sawtiang lai tlang ramngaw van tih vel ho saw a nalh tawp. Kan ban tur hi a sei sang sia khaw tiang khuan a kul zuk zuk mai a maw chuvang chuan in sak hi chu fimkhur ngai lutuk a intih palh hi hlauhawm tawp rin ai hian tia kan lo thlir ang mai hi ni lo han awm chilh chiah hian a hriat. Khutiang khuan banril lei chhung awm dan chu ni e khutiang a rinawm viau anga rei tak daih thei turah ngai ila in leh lo tha deuh deuh pawh hi nei mah ila. Pathianina min ven Pathianina min ven him sakna leh awmpuina tel loh hi chuan a tlo thei tak tak lo a thil hi chutiang chu a nih beisei la a tha awm e kan ring min ven him sak kan ring a ni tun atang hian. Umm cement khan rawn chhung tawh dawn a. Hei nasa hnuaiah ti hian ka lo video sak a hei ka sa ut ut mai a ka ut ka ut lo chauh tawh a ni e nuam ka ti bawk sia ka thlir kham bawk si lo a an hnathawk hi. Umm kha zawng kha ni leh phawt mai rawh se.